What do you do when you don't know what to do? He 73 questions zawh turin ka rawn kal a, eng nge tih zawk? Exer ka la a. Ah, zing nge tlai exer lak nuam i tih? Ah, tlai exer. A nih leh tuna i awmna hi khawi lai hmun nge? Hei kan veng park a nia, kan gated community chhung ami a nih hi. A nih leh exer hi la a han tlan vel lai ang chi hianin han tlan vawih te i nei tawh thin em? Nei mai thei mahse ka hre lo le. Umm tuna i awmna hi hei thingkung a tam em em a, ih thosi tih te vai hmite tih te pawh a tam a, thosi nge vai hmite seh i duh loh zawk? Ui vai hmite seh aniang ka aw vai hmite seh ani mai. A nih leh exercise lak hi eng nge i tih chhan? Keimah bikah chuan ih min ti harh vang a maw? Tlaia ih thil dang ih phone te khawih lo a laptop te khawih lo a han ih hawi khawthawn vel te hi nuam ka tia chuvang chuan exer ka la thin. Thil dang tlan ni lo. Tih hrian i nem in sawi zai nan. Ka mu thin. Ka rawn ti lamah an i lo ti lang lawk rawh i lo kal tak ah chuan dawrah kal ka duh a in tur vel leh ka duh maw. I nauten inkhel a anih leh badminton ah i tu maw zawk zawk hi tum dawn ta la route nge i thlan ang mama. Ahh ka hre lo rute hi ka thlang mai thei sawp hi nuam ka tia rute hi ka sawp hrep thin a. Ani leh sports ah enge ngai nat ber? Keimah bik chu tlan ka tlan thin. In tlan siak i tihna? Aw Sanghnih Sanghnih ngur aw Mizoram atanga kan chhuah tawh Sanghnih 13 kum khan North East Games ah Mizoram ka lo represent ve tawh vawi khat chu. Engzah na nge nih? Engzah na mah kan ni lo. A nih leh chumi lo chu hnu hmai dang i nei em sports ah? Ah chuti han sawi tham em em chu ka nei lo chumi North East Games a Mizoram ka ai awhna chu ni mai. Dawrah kal lawk ang aw. Awle. Ka tuin a hal a. Enge leh dawn tui ni lo. Juice tih vel a nia. Ah root in hei zawhna pakhat a zawh ve duh che a zawh tir lawk ang. Zan reh kan mut reh vek tawh hnu thil ei ru ruk ruk thin hi nangmah mai ni. Aw zingkar thum velah hian chawhka wai wai ka va siam ri ruk ruk zel a maw. A nih leh chuti ang chi hei chaw ni lo thil inhnawh puarna ang chi ah hian eng nge tui tih leh i ei thin. Thil ka ei dan tlangpui a awm a, thil al leh thlum hi ka ei thin a maw? Entirnan wai wai lo ei tai la, ih Oreos a nih loh pawn ih ice tea, lemon ice tea nen ka chawhpawlh thin. Chu aw awmzia chu Oreo leh wai wai chu ni mai. Umm a nih leh hei tuna kan awm tun hi tlai lam a ni a, chhun ni ni sat vak hun a ni tawh lo a, zan a ni lo a la ni lo bawk ta. Hei chung tur ni nge i duh chawrthlapui? Delhi a awm hi chuan maw chung tur ni hi kan ngaina lo ta ni chu an chuan chawrthlapui ni mai rawh se. A nih leh i awmna tur hmun angah hei i in settle i dam chhunga in settle na hmun tur atan i khawlumna hmun deuh nge khawvawh deuhna hmun i thlan? Khawlum deuhna nge khawvawh deuhna chu maw thlan thei? Khawvawh na aw khawvawh deuhna hmun a ni mai. Enge chhan? I maw kum thum kha Kerala kan lo awm tawh nih chu kan awmna khua tak kha Kottayam a nia thlasik a awm lo Christmas ah pawh fan kan on vut vut thei ka kawr hi en rawh hnunga hi Kerala Mizo Association Kerala kan awm tawh na chuan chu kum tluan khan 35 degree Celsius a ni tawp a nih chu. Mihring kha maw hei kan kul cho ka sawi thiam lo a lum reng hi chuan kan zawi ta khua a vawh hi chuan lehlamah chuan hei min ti fresh chuvang chuan keimah bikah chuan khaw vawhna hmun hi nuam ka ti zawk. Khi lai khi kan la lawk nga khi thlawhna thlawk a a nih leh thlawhna airlines ah hian eng airlines nge ngainat ber? A ngainat ber tih dawnin chuti em em in ka la chuang tam bik lo a Air India ni mai. A ni leh thlawhna atangin mi pakhat nem thla dawn ta la Mizo ah tunge nem thlak ang. I hlak thlak em. Thlawhna thlawk lai atangin huat deuh nem thlak chak deuh i nei em? Nei lo ui chutiang a chhan ngam chi pawh nih lo chu. A nih leh i chawhmeh ngainat zawng min han hrilh ve reng reng teh. Ui chawhmeh ngaihna thi ka ngah lutuk a maw? Baibing leh khang hu ni mai rawh se tuna ka rilru a lang sa ber. A nih leh hei vairamah te in lo awm ta a, ah eng nge vairam i hei kum tam tak i lo awm tawh ta hemi chhunga i thil zir ih pawimawh deuh nia i hriat pahnih khat Mizo te tan. Kan awmna hmun a zir zel a in adjust thiam entir nan ahh kan awmna hmun hei culture kan nei theuh ta a nih chu ram hrang hrang te hian mi dang te culture zah thiam te ih an chaw ei duh zawng ang kha kan ngainat loh zawng a nih pawhin hei insawi chhiat sak te emaw aw mi dang te culture in zah tawn sak thiam leh in adjust thiam hi pawimawh ka ti deuh ber. Umm a ni le vairam i awm tawh hnuah i experience hei i la thinrim ber emaw vai te nena in chen ho na i la thinrim ber emaw i nuih la ti za ber emaw i duh zawk zawk. E ka nuih ti za ber loh pawn ka thinrim ber. Aw. Mask hi kan vuah der lawk ang ka hmu i mask kha khawnge ka nuih za ber na ka sawi mai ang. I chu Kerala kan awm lai bawk chuan Keimahni mit zim ang hi an vang a nih chu. Kan college ah khan keimah chiah North East ami ka awm. Mizo te chu sawi loh North East ami hrim hrim kha keimah chiah ka awm ta. Ih hei Chinese Chinese min ti thin ta. Mahse vawikhat kha chu China China kha min ti ta a nih chu. A kha chu a ni leh em em tawh lo ka ti a, a nuihza thlak ka ti a. Chu chu ni deuh mai. Ka rilru ah thil dang a awm vak rih lo. A ni leh Mizoram a haw chho ah hnaivai tumna rilru te ni em? Aw haw chho chu ka chak tawh a maw? Eng ti turin? Aw ka pa zui turin ka pa awm na na hian kan awm thin a chuvang chuan ka pa zui turin a ni deuh mai. A nih leh tuna i career atan thil pakhat chauh lo thlang thei dawn ta la, i tih thin deuh deuh zai emaw hei youtube lampang emaw leh sports ang lo ni dawn ta se a pathum zingah chuan pakhat chauh thlan tur ni se. Option pathum in pe maw youtube zai leh. Infiamna. A khaw eng nge i thlan ang? Ka duh vek a maw? Amaherawh chu khami pathum zing ang khan successful deuh nih vek theihna ang kha a ni ta. A nih chuan i infiamna lampangah ka kal ka ring. Eng berah? Athletics line ah. Olympics vel gold medalist han nih vel i duh ni maw? Aw ni ve tho mai aw infiam hi nuam ka ti. Hei dawrah kan thleng a i thil ka va lei lawk ange. Ui min la hnai thei over em? Over lo va lei rawh. Chuan eng nge tih dawn ka lei chungin? Tiang ka lo la ang che. Aw ka lei zo kan kal thei. Chhunzawm leh tawih la tunah chuan zawhna ho mai mai hei. Rak vak vak na tur vai ho hmuh a rak vak vak na tur mak an tih na tur ang chi ka lo kan in zawt dawn tawng a. Vai ho i rak khum ang maw? A ni leh helai hian vai pahnih in awm ta a duh zawk hi nge beng hrep beng hrep la i i i i hlauh loh. I nasa ka thin ang mai. Maw dinglam nge veilam zawk kha. Chau va rawh zawh tur dang che ka la ngah. Vei lam a ni mai mahse tu nge vei lam. A le hei he he helai hian hei thil an an pawt tauh tauh mai a hei hi eng nge an pawh hi rin. Electric hrui a nih ka ring. Electric hrui ti hian an pawt ngam dawn mi man a man daih dawn asin. Eng nge ni chuan a man theih loh chi aniang. Phone hrui a nih ka ring. A leh tlai hian tlai hian ice cream ih vai zawrh dan ang khan han han ti lawk teh. Kitna? Daw. Daw kulfi. Kulfi khatam. Chuan? A ni leh maw? Vai ho mi zia nuih za thlak i tih ber eng nge? A nuih za thlak ka tih ber chu maw? An intolerant tih hi an indawh theih loh an indawh theih loh em em a an indawh theih em em tho bawk si a ka pa hian a sawi ziah a hei motor kan khalh chhuahna te pawh hian hei second hnih ding hlek ila an hmet tuar tuar a mahse khami bengchhenga kha an inngai thei leh em em tho si maw i hrethiam em ka sawi ang chu an indawh thei lo hei an innghak thei lo mahse an indawh thei leh vek tho si bengchheng te hi an inngai thei tawn em em a maw chu chu hei a that ve na riau ka ti aw ti lamah han phei la tawh ani leh he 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 vainu hi mizo ni ta se eng nge a hming a ni a i rin. Melody i ni ka ring. Mizo hmingin. E oi Mizo hming dik takin maw? Mizo hming ti na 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 Melody i Lal hmangaih zual i ni ka ring. Kei chu Lal siam thari tih vel a nih ka ring. A sam kir dan ah khan tawh ang ka ti kei pawh. Hei kir chiah hi siam thar tih vel hi an ni duh riau a. A ni le hei Covid avangin thil engmah kan la ti thei lo ta. Hemi Covid lo reh vek hunah hian eng ei tih hmasak ber ang. I duh ber ti thei dawn ta la. Ahh ui ha ka hre lo in inah ka lo ka langa chaw ka rawn ei theuh ang ka ring rejoice ho zawng zawng hre ang ka sawm khawm vek anga chuan in inah chaw kan ei khawm ang. Ani leh inchhungkuah hian tunge hei thil ei thei hei ei thei ei teuh ni loin eng emawni thil ei tur awm ang lo ei zo zel thin. Min sawi chhan a mi ka la tawng per zui min sawi chhan chiang mai ai tak tak ka ei tur ka ei zo zel a i hriam kan ina thil awm hi an thuk ru vek chung ten hei Thau lamah kal lo mi? Kal chuang kal ve tho e ka duh te pawh kiar a hei exer lak te pawh a ngai. A nih leh maw chumi kan sawi lai chuanin thil hei serious ti mai la question pangai deuh Hmeichhe tan hei nalh duh ti mai la, khatiang ang tan khan in diet te ei leh ina insum vak vak te nalh duh, pian nalh duh avanga ei leh ina insum vak vak te hi eng nge a word i ti em? I maw, midang te tana an tih loh chhung chuan hei mahnia kan feel good na tur te, mahnia kan confi na tur te a nih chuan a tha ka tia, a chhan chu in taksa invawng hrisel hi chu a tha hrim hrim damreina te a ni bawk ta a. Chuti a nih lo a, midang te tan hei midang te impress duhna hrim hrim a nih kha chuan a hrisel lo, rilru tan khan a hrisel lo. Taksa hriselna tan kha chuan a tha ka ti. Acha. Ui, 73 ai tam min zawh tawh ka ring. Kan kan zawhna zawh zat atangin nakinah a title tut kha chu kan kan thlak dawn nia. A hmingah 73 questions kan tia, a tawpah kan chhiar anga chuti zat zat chuan kan rawn thlak mai ang. Aw saw ka naute pawh an lo la awm a nih chu. Saw dah sawn Ruti leh Mama an awm a umm kan pheng a chuan a tawp nan AC hian hla tlar hnih vel a hangin a rawn sang a chu chu ih kan ah hun tih tawp nan kan rawn hmang dawn a ni. Ui hla nge ka sak ngawt ang a. I duh duh. Tlar hnih maw? Umm tlar hnih amaw i sak nalh dan a zirin tlar khatah pawh ka rawn ti tawp thut thei che. Naupang zawng te u hi a tawk e. Kan duh tawk dawn mi nge? Awle, duh tawk mai ang. Nangmah hmel kha ti lang ve la. Nahi mang ta tum se me Prabhu. Ani no. Run bye bye tawh hei.